Thu Thar Thlirna episode somthum paruk na kan lo lom le veka chu tuntum kan thlir ho masakber tur chu Israel sipaite chuan December ni sompariat Ningani khan Lebanon ram chhunga Hezbollah firfiak pawlte hmunhma le ralthuam chhekkhawlnate an beya chumi hnuah chuan Lebanon chhimlamah Hezbollah ten ralrelna hmun an neih mekte pawh an bom chhekkhawlnate Israel lam chuan heng hmun an va bei atangte hian Hezbollah firfiak pawlte chuan Israel ram chhunga le Israel khawle tuitelaka poikhoi hna anon thok thin tiin an soya Israel le Lebanon ram hian kumsang ni somni pali November khan in ka hai thutlung an siama chu an thutlunga chuan Hezbollah firfiak pawlte hi ralthuam tung turati an nia ma se Lebanon sarkar hian an ram chhunga om Hezbollah firfiak pawlte hi ralthuam tung tura an ti hlei thei lo awangin tuna hian ralthuam an neih sa za somni mangin Israel an lati boi chun zom zela he in ka hai thutlung an man mek lai hian Israel hian Hezbollah te hi voi sangkat jani an bei to a firfiak polami zathum somsari an ti hlum to bakani Israel sipaite soidan chuan Hezbollah te hian Lebanon chhimlamah indin tharle tumin ma an la zela an ralthuam chhekkhawlnate sa te po an tuai thar le a chung an ralthuam nei zinga chuan rocket ringot po noi khat singa chuang an lakol ni in an soya chung an ralthuam chhekkhawlnate le an hmunhma ralrelna tana an man thin te le an polami te training an pek na hmun te hi Israel hian akha tokin an va bom thina an va bei thina chung te ni wang chuan Israel le Hezbollah te inkara hian tun thleng hian in bei na hi akal chun zom zel ti in a soi thei ome panina chuan December ni sompariat Ningani khan US Secretary of State Marco Rubio chuan International Criminal Court alam toya ICC an ti thin a rorel tu judge pani Georgia rammi Gocha Lordkipanidze le Mongolia rammi Erdenebalsuren Damdin telaka komsert na tur thupek ati chuaka tin kumin February thlapo khan US President Donald Trump chuan International Criminal Court te chu thopui lo na tur thupek lo chho to boka ICC judge pani telaka komsert na thupek an chho chungchanga hian US Secretary of State Marco Rubio chuan heng judge pani te hian Israel rem tina lamha salawin Israel mi te chuina turte manna turte le hrem na pek na konga innam noi na thuk tak an nei awangin US sarkar chuan heng ICC judge pani te hi akom serta ni ti in thupek hi achua hetianga US sarkarin ICC judge pani te laka komser na tur thupek an siam le tamai chu ICC chuan court in zalianna ani mek be na langsar takania Khawvel ram sang ten an pom tlan tur dan khau taka kalpui tur chuan ICC judge te hian thunei na hi an keng ko turania an thunei na po hi Khawvel ram sang te hian an za sak turania chu tiang ni lo chuan ICC tangkai na le an judge te na tho chuan thil om ze om an chhuat thei ngai lawang ti in an thlawang anon hawani kan rena ti zawa han sei langta ila International Criminal Court hi Khawvel ram sang za somni panga ten an som mek lain US le Israel te hi ICC a hian member an ni lo thunga US hian kumin chung ringot po hian ICC judge parok te chu komser turin thupek an lo chhuat to a hetianga US sarkar na komser na thupek an chhuah hian ICC hnuah na thok hetiang an komser te hi an mani len chung ko te zong kha US a hian engtiklai ma in an lu phal sakan ne don lawa tin US sarkar ne na in kai noi na nei thil renga heng an komser te hi na tho ho emo thil ti ho kha phal sak an ni lawa wangin US sarkar chuan ICC hi tuna abik takin Donald Trump president an ron ni le a phei hi chuan eng walan ngai lo ti te point a soi thei ome tin US sarkar ina hetianga judami telaka ICC judge pani te na ralrelna an kalpui chungchanga hetianga komser na thu pe kan han chuan na chana po hian US hian Israel thlawang hi hauna sa thina chungte ni wang chuan ICC member an lo ni lo ve nen heng judge pani telaka hian komser na thu pe khi chualo thailo ni te point ngai thei ani pathumna chuan United Kingdom sarkar chuan Russia in indo ti to padu thei na turata na karna tan Russia rama kolpetha le eng pek chuan na lama sumdo na kalpui mek company lian pali Taft neft ti te ras neft ti te le NNK-Oil le ras neft te gas te chu komser turin thupek a chhuak thar ve le ta a
kumin October thapok khan United Kingdom hian Russia rama tuial thei khalchuak thin company lian pahni Rosneft le Lukoil te chu concern na thupek an lo chu to bok ani United Kingdom sarkar hian Chelsea Football Club neitu hlui Roman Abramovich chu Chelsea Club a hral naman pound tluk le ding on pahni point panga chu Ukraine a indo tur te tan puina na chingfel thuai turin an normeka Roman Abramovich hian kumsang ni som ni pahnia Chelsea Club a hral khan Russia in Ukraine runa wanga indo tur te tan puinan he club a hral na poisa chu man aniang ti alo soito a ma se tun thleng hian he poisa hi indo tur te tan puina tura chinfel alani chuang lowa he tiang ni wang hian Roman Abramovich hian asum hi United sarkar chuan khoichet theilowin a khokhr sak meka anin rem theilo na omnia soi chu a poisa nei tu ber Abramovich hian Ukraine ram tan chawnilo Russia rama indo tur te tan po he poisa hi man tangkai ve tho turani ati tlat wang ani a ma se tuna hian UK sarkar lam hian Ukraine rama indo tur tu te tan chaw man tir andua chu tiang ni wang chuan he tiang ang borok hi aron omta a he tiang ang ania wang hian United Kingdom sarkar chuan he Chelsea Club nei tu hlui Abramovich chu asum chingfel tur hian ni somko chhung hun an peta a chumi hnuah chuan ain soifia theilo emo hemi chinfel na tur malak da nei lo chuan United Kingdom sarkar chuan dan mangin chinfel an tum don ni in anin soya United Kingdom Prime Minister nilai mek Keir phei chuan Roman Abramovich hi tuna hian in pe hunta a UK sarkar chuan Chelsea Club ushalna chungchanga poisa ila chinfel lo hi Ukraine rama indo tur tu te tanpuina turata na man kan du to a chuwangin I huna intana I hun intan hi reilo te tanania he hun chunga iron in soifia mo iron chingfel lo ni chuan I poisa United Kingdom sarkarina man theilo kan thren me ki kan duangin kan lo chingfel ve toang tin vau khan na thu te po a soi chuakani palina chuan Russia chuan December ni sompariat Ningani khan Ukraine hun sang akap lea heng an ka zinga hian Kryvyi Rih city le Zaporizhia te Cherkasy le Odessa rambial te an beya mi sompani nunnan chan nia soyania tin Ukraine lampo hian Russia hian beiret vereng thowa Russia ram chunga long chol na hmun Rostov-on-Don a bungrapur longan kapa longan na tok mi pani nunnan chana tin Rostov chhimlamah Bataix khuapo Ukraine hian an beya liam tur engamazat an omnia soyania Russia le Ukraine te hian tun thlasika po hian anin do hi an cholchan chung lawa drone te rocket mountain anin beina sa chungte ni wang chuan Russia sipaite le Ukraine sipaite hian thlasik cholpo an mang hlei theilo ti te point kan soi thei ome Ukraine Foreign Minister Sergei Kislev tasia chuan December ni sompariat Ningani khan Beijing khopoya China Foreign Minister Liu Bin chu akoma Russia le Ukraine indo ti top dan tur chungchang te an soiduna hei baka hian Ukraine le China ten sumdon na le ele barzon na konga thodun na tur an nei te po ngun takin an soidun nia soyania Russia le Ukraine indo chungchanga hian kan video ron siama point kanon soifo to thina United States malak na in tuna hian rem na kongzon me kania chumi chungchanga chuan kan soito thinang khan United States sarkar ayo Steve Witkoff apalai na hnuah tuna hian Ukraine lamle hemi Russia lampang te hi andor vel meka mani loka khan US sarkar kai throina in Europa Ukraine ram throi tu tele European Union tele anton rol pui sarkar throi tu pali tenian Europe ram throi tu te du dan anga Ukraine inrem na siamani theina turin ngai dan le rotna thar ten han siama chuan ngai dan an han siam thar chu US sarkar hian nireilo te hnuah Russia sarkar hna an thlen velenga chuan rotna te chu Russia sarkar hian ngun takin an lo zir chiang don ni in Russia sarkar tu pong tu Dmitry Peskov chuan asoya he an rotna ron thlen hi Russia chuan apom don nge don lo ti la soi thei ni lo ma sela European Union froi tu te hi chuanin Russia ta na pom har satak tur te po anian rin thu te po an sei rualin
amai ro chu thil soi hawa chin fel thei lo hi thil eng ba om lo wangin mei seina an nei thui ro chu an sei vele bokani pangana chuan India Parliament thlasik thut khom nei meka December ni sompariat Ningani khan Lok Sabha chuan nizain hlona tia kan soi mai thin sarkar lai puina komsom ni local puito MGNREGA thakna tur bil Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin alam toya VBG Ramji chu anpom ta he bil pulut tu Rural Development Minister Shivraj Singh Chauhan chuan sarkar lai pui chuan MGNREGA mingput chan ber Mahatma Gandhi thuthlung ti hlotlin nan chak takin hmala mek zela he dan thar tur po hi Gandhi du dan zelin malak ani dona eptulam ten he bil thar hi dodal ma sela eptulam te hian Mahatma Gandhi du dan anga India sarkar lai puina malak tumna anei hi an hrethiam lo ani chuan Mahatma Gandhi an za lo hle nia ngai thei aniang titin asaya amero chu he bil chungchanga hianin Mahatma Gandhi ming choya he bil he dan anga man lo ni ta hi Congress le an tonrol puit eptu pol sang te chuan Mahatma Gandhi ming choya ming pawh thai bowan ni tamai tur te le thlakan ni tur ta kha an pom thei lo ti in an soi ve boka he bil parliament na pomani don hian eptulam te chuan MGNREGA kan du tia awrolin he bil pass na tura paper an sem te po an pot thler hial nge ani India Parliament eptu MP engamaza in December ni sompariat Ningani thokhan MGNREGA thakna tur G-Ram G bil putlu ani dodalnan Parliament House hom chhunga dodalna kongzo annaya Mahatma Gandhi thalak te kingin benara Mahatma Gandhi NREGA ti inzian na lian tak tak te an kengtela Mahatma Gandhi ming pai anin tatur kha an dodal ti lantirnan hetiang kongzo hi an khoi hota kanon soito thinangin Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act sang ni panga chu Parliament in hetia pumtak awang hian Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin alam toya VBG Ramji tia thak ani don taka hian niza in hlona tia kan lo hret thina po kha niza chung chuk in hlona to lowin niza somni panga ati pun ani don bokta hemi chungchang chikan video masalawa kanon soito wangin khatichin kha du tok tamai ila parukna chon December ni sompariat Ningani khan Punjab zila parisat in thlan result pon to an state rural lai Aam Aadmi Party te chuan bial zatum som pasariat tangin bial zap ni pakhata hnenan changa Congress chuan pahnina hawin Shiromani Akali Dal te chuan pathumna an hau meka BJP te chuan bial li chau an la thunga hetia Punjab district in thlan Mizoram chuan hetiang in thlan kan nei lem lawa zila parisat in thlana Punjab state chunga neia hianin Aam Aadmi Party ten chet thate pawangin Aam Aadmi Party National President Arvind Kejriwal chuan Punjab thingtlang mi te chuan an state chunga ro rel mek Aam Aadmi Party te laka rinna an la nei thle ti an lan tira alom thu te po soya Punjab hian nit eptulam pangten Aam Aadmi Party chu chechle ale sarkar kalpui thalawa pu thin ma sela thingtlang mi te na tuna vote an han thlaka Aam Aadmi Party te laka rinna anon lan tir le ta kha hian eptu party te thu soi kha dot mai ani ti in anon nem ngetani ti in asoyani tin hemi district in thlan kan tiang chi thingtlang in thlan Mizoram chun VC level in thlan ang te po an ni thei mai ome ain ang chi lo nangin India chhimlamah Telangana state po gram panchayat in thlan an neya chuta chuan an state rural lai Congress te chuan bial an la tambera tin eptu party BRS te chuan State Assembly in thlan le Lok Sabha in thlana an chaklo to hnuah an chet thatle ber trum nia ngai thei turin bial engamazat an la ve boka hetia BRS tena bial an han lak tam chole ta ka hian BRS hroi tu te chuanin an state rural lai me Congress Party te chu mi puiten an du lo tan ti aron lantir an ti ve thonga amaro chu Congress Party te hi state rural lai me kan nia wangin he gram panchayat in thana po hian asit la tamber chu an lan ni chunjam to zel towa tin thil chin chiat lak tak pakhat thleng chu BJP te hian Telangana hianin
seat zong zong za somreta candidate an da chota chuan seat zaruk som ko pasari an la pha chu wang chuan BJP te po Telangana state thingtlang lampang in thlan gram panchayat ta hian an ron chet that ber tum ni te poin soi thei ania chung te ni wang chuan BJP hian Telangana state ta hian state no pang takan ni wangin state level a emo local level a hian ralrelna na changai lo hrim hrima hetianga gram panchayat in thana seat an han lak tam chho ve a hian mai seina thar an neitu te po an party roi tu te chuan an soini pasarina chuan tunlai hian India le Bangladesh pawruak a thalu tuk lowa December ni som pasari ni lai ni khan Bangladesh thalai rolten Indian High Commission Office Bangladesh ko pui Dhaka lampanin lung oilo na kong zo an hoi hota heng thara thalai rolte hian India rama sahim na zonga ommek Prime Minister Lui Sheikh Hasinai chu an rama thon let an puta hetia India sarkar ena humtlat mai hi an du lo zealan tirnan an rama Indian High Commission Office lampana kong zo hi hoi hotan nia heng thalai rolte hian police te an machona police te hian an lo dan chat tak awangin Indian High Commission Office chu an thleng thei talawa hetiang til thleng ani awang hian India sarkar lai puya Ministry of External Affairs te soidan chuan tuna India ram chhunga Bangladesh High Commissioner ommek Riyaz Hamidullah chu an ramathil thleng mek chungchanga in soifiana nei turin India sarkar lai pui chuan an lo ko to a hetiang ram pahni boruak alum chho wang hian December ni sompariat Ningani pokhan Bangladesh sa khopui lian tak pahni khulna le ras sahi a India ramazin turte tana visa dil na hmunhma te thalai rual te thoin lungoi lo na an lan tir ve ve wangin kharania heng khopui pahnia Indian Assistant High Commission Office te kharania wang hian India sarkar lai pui chuan Bangladesh sarkar chu India sarkar na tokte an ram chunga an oma wangin an himna tura ma an lak an be sei thu te po an lo soi to a tin hetiang taka Bangladesh thalai tena India sarkar hmun pui Bangladesh ram chung omte elung oilo na lan tira an han bitung ta ka hian India sarkar chuan Bangladesh sarkar hne na po hian hetiang anga rampahni inkara borok a omawang hian Bangladesh sarkar tu na kai roi mek tu Muhammad yana sakai roi sarkar te hian India High Commission le Indian Assistant High Commission Office na tok zong zong te hi an sahim na tura ven himna apek vek lo chuanin India sarkar lai pui chuan angai thu tak le don ni te poin soyania Bangladesh sarkar paithlatu thalai rol roi tu jingami netuna party thardin ta National Citizen Party roi tu Hasnat Abdullah chuan tunkar thotan ni khan Dhaka a thu soina Bangladesh chuan India mar chaka helpol te humin India sarkar lakalung oilo te chu atho pui theya chumi an ti ni vai chuan India mar chak state pasari te chu India sarkar hemi India ramlai puya tang hian ala sang theyang tia soya he thu soya wang hian India sarkar chuan angai thu tak hle a hetiang borok aron omta ka hian rampahni inkar hi a borok alum chho ta zel ni te po soinia he National Citizen Party roi tu Hasnat Abdullah an Dhaka ko puya athu soya po hian India rama tuna India sarkar ena a hummek Bangladesh Prime Minister an chhuatak Sheikh Hasinai kha Bangladesh athon let tura akarna turang angai thei ta ponia chutianga India sarkar ina Bangladesh sarkar du lo zong mi te an hum tlatani chuan India part saka helpol roi tu zong zong tele helpol te hi Bangladesh a kan hum ve thei tholom chung kan huma ma kan lak pui ni chuan India part sak state sang sang hi chu aboi noi noi meyang tiang zonga athu soiki kha angai the wangin Assam Chief Minister Himanta Biswa Sharma pon hemi Bangladesh political party roi tu thu soi hi aron chang le ta India mar chak te hian Bangladesh sarkar laka hum kan ma mo lawa Bangladesh sarkar hian hetiang anga malak tumna nei ni chuan chak takin India sarkar le Assam sarkar chuan kan do le jeldon ani ti te point alo chang let ve to ni tuntumatan chung kan du tok le photanga kan video ron siam thin te min lo ngai hlut sak thin tu te zong zong in zawaya chunga lom thu atharin kan soile a comment tak tak te non ziak thina in comment ta kha hlu kan tia tuntuma kan video ron siam thara po hin comment tak tak te ron ziak le turin kan som chewa tin kut jung puilem
kami kha like santhia kha kamin long me sakle thak tur chu boin kan soma tin kan channel la subscribe lo to pin atulin ti chuan kan channel te po min lo subscribe sakzel ula tin he video kanon siam te po hi mitam jok ten ngai thla se tia du sakjong ten lo nei ve ni chuan a link ka kha a share dar thaya share ti kha click mai turani tuna tan chuan kan du tok le potang